ni tin ISUA nen ngai thatu zung te tuk thar chebai vek ule tukina chuan i Nunhluiin a Tibuai thin che em ti thu mangin kanin pol hole donani kolosa bung khat chang som ni pakhat le ni nia chuan tin nangni mana in thil ti swalna khan ama laka chenin in lo oma inaril ruwa chuan a melma in lo ni bokha nima sela tuna zong ama chuan thiang hlim takle mel hem lo le soisel bova adin tir na tu chewin athi na in ati sataksa chuan ama nen a in rem tir to chewani ti thu kan huwa sap thu fing chuan every saint has a past and every sinner has a future alotia chumi omzia chu eng anga thiang hlim te po hian hun liam to an nei veka chutiang chia chuan eng anga swal te po hian malam hun kan nei ti na mai ani ni e tu te po hian hun liam to a thil engamo ti pal kan nei veka thil poi takemo poiwak lem lo te nen mi fing kan ti te chu tiangina asal be ve lo ma hun thlir thiama hun kal to awanga in siam chazung zung chin te hi an ni mai i hun kal to in atibuai fo chin che em thei ngil tumin chan ilavak chin mo ngai thatu du tak khang kha thei ngil tumro ti ngai lavin ngai to chiam sot lo zia chu a shetu te vek kan ni nge yang te ro ma se hei chia hi ka shil nun le ang che ngai to avak hiana chingfel hau lo ti hi malam pana kalzel te hi mi fing le van nei ber te chu an ni tir kau pola po hian chu alo shekhop mai kolosami te nena athu thona khan mana anti swalna te awang khan pathian nen anin chena nima sela ISUA Krista awangin chung zong chu pathianin ashiat reng sakto lova pathian ma a miswal ni chin te kha mithiang hlim soisel bo min ni tirta ani hetiang hi kan ni na ani ta ka wangin pathian nen kanin rem to a kan tun manun kha a shereng to lo kan tun hun kan man chathi apoimo taber chu ani a pathianin a thei hil to na chu engwangin nge kanin shil non reng bi kang le thil thei hil to chu kan shereng ngai lo ani tero chu tiang chia chuan in chira in lam le te chu pathianin a hriat reng sak to ngai lo mithiang hlima min vua to a chu wang chuan in Nunhluiin kha nangpu in thei hil ve to ro kolosa bung khat chang som hi pakhata khan pathian nen kan in chen chan kha in ril ruwa chuan melma in lo ni buk kha ti kan hu kha kan ril ru hi thiam lo min chan tir tu ani a kan ril ruwa hian thei hil thei lo cham reng chin a uma chu min Tibuai tu ber po ani ma se vu in hian ka shil du chu pathianin angai dam to che a i Nunhluiin kha a hriat reng sak to lo che ti hi ani chu wang chuan nangpo lo in ngai dam ve to ang che lalpan malsom chero se amen vangin thorim